hei kumin 2021 hian lockdown ngain Srileng wangin kan an om le a amor chu hei mi puiten thu kan oi vio amor chu lo thei lo le chu big thila chuak kha chu enge mozat om lo thei lo ania stianga chuanin hei mozat chu veiwa kanom thoni amor chu ni dang ne na han khai khin chuan are roi maya dora in khar feka chu tiang chuan hoina hian hei hun mang le me kani kan Srileng chuan in mi te buai kho maya tingai na dang ombok silo sarkar point han chang a lockdown puang lawa thil ti dan te an zong chang a maro chu lo thei lo in voinia yan puan lo ngai ta ani hei hi Srileng dar tur vena thatak ania amor chu ti rualin nimin lama khanin thille dora chuak khan tam khop mai ani min tlai lama chung vel te chuan hri hi ati dar pha angem ti te kha ngai tu ve thei tho maya amaro chu khatiang kha ani tatlat sia lo thei bik si lawa tam takin ei tur tlak sam lawin kar kha chung tal ei tur te mini thum tal hai cham lu tu ka kanom lo nan tin anan che khol kha nia chen chuan kanin dem viawa amaro chu in dem lei thei lo ani la lai chen po ma chu ti rualin mi du am le ham tram deu te chu an om nge yang ti kha arin omani mani sen bak mi ten ngei se kenin lo dan nei la ti ni om taka sum nei wanga stock ta chau te po kha om ve the ome mor chu khatianga stock na tur sum le pai nei lo kha mi tam tak kanom thina chung te chuan atla chap zela le kha kan momo a amaro chu khatiang kha te tang han har san na an siam thei ani sem dam ai bil thi tiang din mun che chu alani che loin ka se ke ma thlena chun chan chu dor lam te po in an lo in ring ve dewin ka ringa in thlan ma tang te po khan stock le in cha khol experience on to tlata chan chu nikum lam changin stock nga mozat chu dor tam taka an nei arin oma ni ke po voina hian chulbik thila chulo thei lo ania sti mek lai chuan subscriber te lo thlir tan kan ti ve sim ani hei are chakhop mai mizo te hi chu thoi tak nam chu kan ni ve reng kan lo zonga hi chuan amor chu thoi tak nam kan ni kan ti rol hian thu oi lo na tam takin condition na zir te po khanin kan nei ve a sarkar thu kan zom lo na tam tak te po om ve a ti lai chuan hei kan lo zonga chuan mani nun nai na tur thila chuan thu hi kan han oi viau zel ani hi
ram dang state danga te chuanin lockdown hi sileng hi vai ho hian ti te anga bi kin an hlau lo em maya corona te hi nga vak hian an theng thonga hian a thop lo immunity mai tur om hian an om thina ni kumlama silchar lockdown lai a silchara kanjukal te po khanin asama kanjukal te po khanin an hlau lo renga bazara ten dan pa nga in hunan manga khung lai Christian om te po kha chen chu an khom boka in hei petrol pama te po petrol la te po an om reng mai thawa ti han na zong han chol thuap chu adik per lawa so ka po ngai tu na ke ni if fing zokin mithiam ten ngai tu nan senga chu tianga lockdown chu han tile ta kan ni district capital ate chu wang chuanin rural tu om te hi pathian ruat kan pom tak tak ani chuan chul lawa chu mai te tiang kha fu lo vio me hey sileng hi tu na hian last update chuan mi song pani mo Mizorama lo boral ve ta reng maya chen chu sileng wang ngor lo deuh a soi te po ma hei heng lai chuan bazar te po na siam tho mai veng chen khata chuan ai zo ko chung ro po hianin kalpui dan te hi nang lo emoni a chen veng chen khatan re thuap lain he laia te hi chuan hei chome an lo zuar ve le boka heng te hi chu VLPF te phal na in dar chu ti zata ein hon the an lo ti po ni reng theya an ven thu le la an lo shet pui che to lawa chu wang chuanin traffic ngai ang amol chu kan panic train hi poi ka tia panic ka wang khanin kan sileng hi adar pha viau thei zo ka ni nimin tlai ha dor kan han kal vak mai te ka fu lo riau chuan ka se ve a eta te po dor an lo la hong thowa le thei ve vak chu tlem khop maya tin dor po hi an khar thup mai ha za pakhat vel chuan an hong ve lo mo chu potling lo mai thei chu tiang khop chuan in he kan zom tha ne ti kha ran soi ve ne hi sileng hi hei thoni na hi thokhan nai khanin a si hi a chak zo ke ti te ne ya tiang ani a dal le viau ani chuanin kan din muna thalo viau thei tlat ani aizol Mizoram te po kan in ven thei na om chun chu film khur khani mai a kan film khur lo chuan kan kai dona kan kai chuan thina ko tlanga kan dak reng to tina ate ngai ta ila pathian zang ina kan donga he Mizoram chuan kan van dei khop maya na chan po hi miram le state dang te ngai to chuanin kan claim em ani ang hi pathian ang puina ani lo chuanin nghe ni chuang o ti te hi an ngai to thin tho ka ringa kan film khur na te pathian in mala som ve ani ti lo thei lo ani ole ti chin khan ni phot sela thome tlang pui chu kan mu kan thlet thiam tho in ka ring ka lo me